Pu Aihawla an sawi hi kan hria ti ro. Kei chu ka duh lutuk a ni Pu Aihawla tawngtaina hi. Tualte khuah rawngbâwl turin an sawm a, an ti. Tah chuan Pathian hnenah a inhlan ta. Lalpa, Lalpa, hei tualte khua ka bawm dawn. Tun tum chu Lalpa i hah tawh em mai, tikhan lo awm ve mai mai rawh Lalpa. Keimahin kan single ve hrim hrim teh ang. A va han ropui em! Amahin a ti thei vek lo tih chu a hria a, amaherawh chu a tih theih kha chu tih a tum tlat alawm mawle. Tunah ngei pawh Corona virus in kan ram a ti buai, huhovin kan inkhawm thei lo. Kohhran upa pawn da hleinem, kan upa da in hria mi? Inkhawm theih loh avangin an da reng reng.